Awle, story kan han chhiar leh dawn a. Hei kan story chhiar tur hi hun khirh tak atanga Pathian hmel hmuhna a ni a. Rawngbawlna peng pawimawh deuh mai chu a nia. A ngaihnawm dawn khawp mai. Ngaithlatuten hlawkna in lo chhar ve ngei ka beisei tlat a ni. He lehkhabu tha deuh mai kan chhiar theihna tur atana tangkai em em Pu PC Remtluanga chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a. A ziaktupa hian chhiar min lo phalsak bawk avangin a chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh bawk a ni. Kan chhiar hmain ka channel la subscribe lo ten khawngaia min lo subscribe a like min lo pek sak zel turin kan ngen nghal bawk cheu a ni. Pro Pastor a ni si, bung khatna ziaktu Lalhriata. Chhum lei vak chu a zing chiai chiai reng a, ni chu lang se chawhnu her hret a ni tawh ngei ang. Kawngpui lam thingpui dawrah chuan Lalchhuan awm a, Val chhuan an tih mai chu a thu ngawi reng a, nghah nei ni awm takin kawngpui lam chu a thlir awl lo va. Dawr neitunu chuan a lo mitmei ru reng a niang chu. Thingpui no ruak sil mawlh mawlh pahin a va lo thleng har ve mawle a lo ti a. Valchhuana chuan nui sak chungin Tu ngawt maw? a lo ti thuai a. Ka hre nang, i mit han len vel danah khan nghah nei ang em alawm. Thingpui dawr nghak tunu chu a nui ta hawk hawk a. Valchhuana chuan Nia, nghah chu ka nei alawm. Helai hmunah hian inhmu turin kan intiam a. Hei, kan intiam hun a pel ta fe mai. A lo kal loh leh ka haw daih anga ni mai. Thiam ka chang tawh chiang a ni, a ti leh mai a. Dawr nghaktu Pi Pari chuan, Tunlai nula hi zawng mi hi an han tiam thla zen zel a, a tih lai chuan Chhuana chuan a lu a lo thing a. Nula ni teh nang. Ka college kalpui thian patluang a nia, tiin a thusawi lai chu a lo pawt chat thuai a. Pi Pari chuan, Chu, college zirlai lo ni reng a ni maw? I hmel leh hawi herah khan mi changkang deuh chu i nih ka ring reng a ni. I zir chhuah hunah eng lam nge thawh i tum? Nge tunlai zirlai thenkhat teh ang bawkin tum mumal nei lem lovin i kal ve mawp mawp mai em ni zawk? A han ti leh a. Ban deuh chat thian chhuana chuan, Tunlai zirlai thenkhat te ang bawkin tum chu nei ve nual e. Mahse tum anga awm thei chu tingtang leh rimawi hmanrua te chauh hi a ni e, an ti mathlawn lovin. A hlawhtlinna hi chu kan kut hi a ni lo chiang em mai a, a ti charh charh a. Pi Pari chuan, E, chutia zam aw chhuah mai tur a ni nem. I tum tlat chuan i hlawhtling em em ang. Ti ngawt ila, i thil tih tum a zir pawh a niang chu, a lo tih zawm thuai a. Chuana chuan, Ka sawi chak vak lo na a, chutia hriat chak viau chuan han sawi ta mai ila, thenkhatin kawng khawhar an tih mai, Pathian thu zirna lam kawng hi zawh ve ka tum deuh a ni, a han ti ta a. Pi Pari chuan, Chu lova liam, i va han ti tha ve aw, Tum tlat rawh. Tumna tha nih chu Pathian zar ai hlawhtling em em ang. Kan lo tawngtai pui zel dawn che nia. I hming kha a tih lai chuan Lalchhuan awm a ka nia. Ka thiante chuan Valchhuan min ti mai a, a lo ti thuai a. A ni maw? I hming pawh tha hle mai. I hming a tha ang bawkin mi hming tha tak ila ni ngei ang. Ka lawmpui tak tak che a ni. Te han ti lawk ila i duhna chu a tha ka ti a. Chu aimah chuan chutiang duhna lo chhuahna thinlung mawlh chu a duhawm. A ngaihsan awm ka ti hliah hliah a ni. Pi Pari chuan a ti ta hlut a. A zirtu tur aimah chuan a phur ta emaw tih mai turin Pathian thu zir that zia leh ropui a tih thin zia chu a sawi zui ta bawrh bawrh a. Chhuanawma chuan, I ti lawm awm e. Mahse, tunah BA pawh ka la chai lei lei a ni si a. Kan lo hlawhtling mial a nih pawhin interview pal tlang leh te te la ngai dawn a. A kawng hi a la thui riau a ni, a han ti leh bauh bauh a. Chutih lai tak chuan hmeichhe tleirawl pakhat hian thingpui no ruak thahnem fe hi train a rawn chawi lut a. Mami, hei i u chhuanawma nih hi han chibai teh. Pastor nih tum a nih chu a ti tha a nia. Thingpui te kha han khilai nghe nghe teh a lo ti sawk sawk a. Chutih lai tak chuan. Kei pawh ka tui a hal tawh teh a nia, ka duh aiin ka lo tlai ta deuh va, min lo nghak rei tawh em? Tih pahin Tluanga chu a rawn lut ve chiah a. Pi Pari chuan, Nang hi a ni maw chhuan a lo nghah chu? Midang daih turah ka lo ngai a. Mami, thingpui pawh ka han siam kep nghal law law la tha ang. A ni hi zawng kan pek har leh a phun rei a ni mai a, i hriat vek tawh kha, nui chungin a han ti zui a. Chhuana chuan, In lo inhre sa tawh bik a ni maw? Chu vang nia, Pi Pari dawrah lo awm rawh a tih kher ni, a lo ti ve a. Hre sa tawh ang chu le, ka nutei fanu fa nia, kan dawrah hi chuanin a tan sum sen ngai hek lo. Sum seng lova pumpuarna hi chu hai hek lo maw le. Hei, thian tha deuh mai, Pathian thu zir tum tlangval fel tak i nei a, a tih ziah e. Kawp tlat rawh, a tih zawm zat a. Tluanga chuan, Kawp rei theih tur chi pawh ni lo. Pathian thu Pathian thu hi a ti fo mai a. Kei la in IAS officer nih ka tum si a, kan la inthen hla dawn khawp mai. Khawvel hi chu mi in ang lo te chenna ram a ni miau si a, a han ti ve a. Heti te hi in nia. Pathian lam hi in hawi ve mawlh tak si lo va, rilru in ti hah teh zawng a nih hi, Pi Pari chuan a han ti leh charh charh a. IAS officer nih tum chu Pathian thu lam hawi lo tihna ni chuang em ni? Tih tak emah chuan Valchhuana te pawh hi Pathian thu an tui vang pawh ni tak tak chuang lo. Tunlai hunah pastor te hian foreign a kal mai an awlsam tawh a, a foreign kal chak vel mai mai tih ka hre reng. Ka ngaisang chuang miah lo, Tluanga chuan a han ti leh a. A nupari chuan, Mai mai a che, chutin sawi sawp tum reng reng suh aw, in hmel han en ringawt pawhin i tluk lo tih ka hre chiang lutuk. I chung daih a mi tur a nih hi, a lo ti ve leh a. Chuti maw nupar, ngawi tak rawh. IAS officer ka neih hunah chuan min la chhuang khawp ang. Valchhuana te chuan an fate hna tur min la dil min la dil dawn khawp. Keini la awk e ang maiin concrete building chhungah kan la tawng thum khul khul mai dawn si a. Tuna min hmel hriat hi vannei a la inti teh ang chu, Tluangan a han tih chuan an nui ta dar dar a. Anmahni rawn dawrtu midangte pawh chuan an lo nuihpui ve hlawm a. Chhuana chuan. Khawvel thil kan thlir dan te hi inchen hek lo le. Chuvangin thil ropui kan tih te hi a inpersan daih lo thei lo a nih hi. A thenin nih an chak em em kha thenkhat chuan enga mah kan ngai si lo va. Chu tak chu a nia, kan thlir dan a danglam ka tih chhan chu. Mahse tha vek e. Heti hian mahni duh lam lam kawng kan zawh ang a, a tawpah chuan tunge tifuh chu kan la hre dawn a ni, a lo ti ve a. Nu pakhat chuan thingpui no dawm chungin, Vawiin chu a nuam ka ti ve riau mai. In thil sawi te kha pawimawh ka ti sin. Mark pa atan te hian rawngbawltu nghet hi ka awh kum khua a ni a. Mahse kan fate hian an zir ngang si lo va, duhthu han sam thei dinhmunah hian kan ding mawlh si lo tih pahin a nui hawk hawk a. Pi Pari chuan, Chu in hria em? Chhuana chu a chan a tha nghal vang mai a nih chu. Mite hian ngaihsan tur leh ngaihsan loh tur hi chu an hre khawp a nia. A engamah hmain mark pa a duhtu a han hmu nghal kau mai a nih chu, nui chungin a lo ti ve a. Tluanga chuan, Chuti lamah chuan IAS officer mark pa a duhtu hi chu a let fe in an tam zawk. Nula te chu an rawn vir hut hut mai ang a. Kan duh duh kan lo thing zet zet mai dawn mawle, a lo ti ve thuai a. An piah nu pakhat rangka chak thi awrh chuan, Chu chiah chu IAS officer nge nge hi a nia kei ka duh chu. Mark paw belh fak awm neih hi a hlu berin ka hre mai. Vanram kai tum theuh theuh ka ti mai asin, a lo ti ve a. An nui leh ta dar dar a. A bula thu A thiannu chuan a han kheuh zauh va, Hawh, i kal teh ang, in sawi ho mai mai em ai, helai thingpui dawra mak pa mak pa tih lam lo sawi vak te zawng, zah pawh i zak lawm ni, i fanu te chuan hria se an hau nasa ngawt ang che, mipa ngai tih chi loh em mai, a lo ti hmawk hmawk a. Nia, fiamthu an lo thawh a, ka han chhunzawm ve mai alawm. Tuman thu tak hla takah an la nang. Hetianga fiamthu thawh a han nuih ho dar dar te hi a nuam em a. Mahni inah nuihna hun a vang ropui si. Kal rawh le, i chhuak ang hmiang. Engzat man tur nge a han tih zawm nghal zat a. An chhuah hnu chuan Tluanga chuan. Kha nu kha chhinchhiah tlat tur a nih kha, a hmel chhe lo emai. Fanu nei hmel tha ngawtin ka ring a ni, a han ti zui a. Chhuana chuan, Nia, IAS officer pi zawn atan pawh that kha. A hmel leh a rangka chak thi awrh atang kha chuan a rethei ngawih ngawih lo tih a hriat reng mai a. Mahse an inchhungah nui khat a nih si chuan a khawngaihthlak mang e aw. Sum ngah ngah nui tam tur chu ni se a nui tlem pawl a nih a rinawm loh tehlul nen a lo ti ve thung a. Tluanga chu a nui huk a, Chuti lam bawk maw? I ṭan hmun hi chu i beng bel ve tawh ngawt mai. Ṭang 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 rawh khai. Kei ka ṭang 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 bawk ang a, kum sawm hnuah he thingpui dawrah bawk hian kan la titi dun leh ang chu mawle. Kei ka kar tharin ka lo kal ang a, nang ke in emaw upa beng var deuhin neih leh an motor nem nun ngaiah khan i lo chuang khu ve lui ang a, pawr chapin i rawn lut ang a, kei insut nen ka lo dawng sawng dawn che nia. Ti rawh le, kan tlai zo dawn e. Kan tih tum takah chuan i han bung chat tawh teh ang, khua pawh zi awm tawh hi, a lo ti a, an inzui chhuak ve ta a. Kawngka ah chuan Chhuana chu a lo dak lut leh a, Nupar, a nih leh aw, in thingpui la tui si, a lawmawm tak zet a ni, a han ti a. Pipari chuan, Mai mai a, lawmna tham a nih loh kha, inremchan changin min han tlawh fo dawn nia aw, I chanchin hriat zel hi a chak awm ka ti khawp mai. Tunah khawi lam nge pan in tum a? a han tih zawm leh a. Chhuana chuan, BA exam khuaisawn hlui khawn khawm kan tum deuh mawle. Chuti chu kan la ni deh deh a. Kan sawi lawk thui lutuk mah mah ni, tih pahin a nui hawk hawk a. A nih leh aw, mang tha kan ti phawt mai ang che u. A tih zawm leh a, Tluanga kalna lamah chuan a liam ve ta thuai a. Pi Pari fanu Mahuni chuan, U Chhuana chu a fel hmel ka ti hle mai, a hmel hmuh kha a hahdam thlak ka ti riau, ka sawi thiam lo, tiin a nui har har a. A nu chuan, Ka hre reng alawm, i mit maiah khan ka chhiar thei vek, a lo ti a. Mahuni chuan, Ka nu hi i zak thei lo e tih pahin a darah a chum taih taih a. Dawrtu dang an lo luh leh tak avangin thingpui buaipuiin a kalsawn ta a. Vawiin chu khua a lum hle mai. Hei hi ti zo ila haw tawh mai teh ang. Ka hlawh tha thawkhat ta in ka hria e. Ti rilru nauh nauh chungin Chhuana chuan second hand ip pakhat chu phurin mipui tawt tak karah chuan a inzep phei zel a. Thenkhatin an lo su her lawih thin chu a thin te pawh a rim lek lek thin a. Mahse ngawi rengin a kal zel a, a ruaitu nu nen hlawh an inpek fel hnu chuan lungawi takin a kal ta nal nal a. Kawngpui a thlen chiah chuan Tluanga nen an intawk ta thut a, a nula kalpui hnenah chuan Tluanga chuan, Hei hi ka thianpa Valchhuana nih hi, tiin a han inhmelhriat tir a. I hmel a va pawr ve, i dam nang e, a han ti zui a. Chhuana chuan, Dam e. Ka tha lutuk. Engtin nge kan thil tih? Tluanga chuan, Kan ti fel vek tawh. Pawisa chu nakinah min la rul mai dawn nia, a hmanhmawh thlak loh, a lo ti thuai a. Chhuana chuan, Ni lo ve, tunah ka pe nghal ang che. Hei, vawiin chu hemi pual liau liau hian ka inhlawh a, ka remchan lai tak a ni. Ka pek vat loh che chuan ka hmang zo leh mai ang. Kha, la nghal rawh, tih pahin a wallet chu a han phawrh a. Tluang a rawn kalpui nula pakhat chuan, Nimina Mutria ka hmuh kha i ni chiang, nui chungin a lo ti a. Tluanga chuan, Rini hi chu i ti ho ve. I hai a ni ngei ngei ang. Khatia Mutria han inchhuah ngawt te chu i ti zak ang asin mawle, a lo ti ve thuai a. Chhuana lah chuan, Nia, ka ni ngei ang. Nili liam ta chhunga helaia Mutria vei vel sek reng phun nuah nuah in hmuh chuan keimah ka ni mai. Zahthlakah pawh ka ngai lem hlei nem. A theih chen chenah chhungte tibuai lova mahni ke din hi ka tum a ni a, a lo ti mai a. Sangi ve thung chuan, I ti tha ka ti lutuk, chutiang rilru chu midangte pawh hian pu theuh thei se a tha ngawt ang. Ka ngaihsan zawng tak i ni, a lo ti ve thuai a. Chhuana chuan nui sang chungin, Ka lawm e, ka hre reng ang, ngaisangtu ka hmuh ve chhun, tiin a kalsawn ta nghal a. Tluanga chuan, Khai le, khawilai thingpui dawrah nge kan chawlh dawn? In duh han thlang teh u, a han ti a. Biaki chuan, Kan ti tak tak dawn em ni? Hei pathum lai min kalpui si a, kan ti hek lutuk ang che, a lo ti thuai a. Tluanga chuan, Ti hek lah lo ve, nuam ka tih nak a lai a, a ti mai a. Sangi chuan, Chhuan ai tih kha kan lo sawm ve nghal lo a ni a, i thian tak tak a ni lawm ni? a lo ti ve thung a. Rini chu a nui ta chiam a. U Sangi hi i mak ka ti. Kawng lakah muṭia pakhat kan tawk a, i vawi khat hmuhna ah i hmin zawr nghal der a ni awm e, a han ti a. Sangi chuan, Rini tak hi chu aw, i thil chhut dan hi a ril ngut zel mai a. A ha awm si a, a khawngaihthlak em alawm, nui chung bawkin a lo ti leh a. Biaki chuan, Nia, Chhuana in tih kha a hmel a fel a, mi rilru tha tak pawh a nih ka ring. Hriat reng tur pawh a neih awm kha maw? Nui chung bawkin a han ti ve leh a. Rini chuan, Ni e, a fel khawp ang. Mahse, mahse muṭi a nih kha, a lo ti leh thuai a. A nui hawr hawr a, Biaki chuan, Nia, muṭi a nih kha, chu lam chu duh tawk ila. U Tluanga thil phal zar chu i han zo teh ang u hmiang, a ti ta a. Thingpui dawran thut fel hnu chuan Biaki chuan, U Tluanga chu i zirna lam kha engtin chiah maw ni ta? a han ti a. Tluanga chuan, Aa, hei, kan la chhunzawm ve hram hram zawng a nia lawm. Mahni khan BA exam form kan han fill up ve zawng a nih kha, a han ti a. Rini chuan, Kan i tih Tih kep nei ang riau a lo ti ve a. Tawng kal hmang chu ti ching ta fuk fuk hle mai. I lo puitling ve tan ta a nih dawn hi. Mahse, Mizo tawnga kan han tih hian mi pahnih chungchang a kawk chuang kher lo va, i puitlin dan i la naupang deuh tihna a ni e, Tluanga chuan a ti ve leh mai a. Sangi chuan. A thian Pachuana nen pawh ni fa hmiang a lo ti ve zauh a. Rini chu a nui leh ta chiam a, Tu Chhuana maw? Muṭia kha maw? U Sangi hi chu U Chhuana chu i lo dah sang, dah san leh san loh lam chu ka chhut thiam ve lo tawp mai. Mahse, an han inbiak danah khan hmelhriat satliah chu an ni lo tih a lang reng alawm, Sangi chuan a lo ti leh a. Tluanga chu an en thap a, a ni lah ngawi rengin a bu nghat nghat ringawt a. Rini chuan, Ka awih thei lo, nang bi e val ni mai tur leh mutria chawn sek, dar pharh satliah ringawt chhuana chu inthian bul tak ni thei tura rin ngaihna reng reng ka lo hre ve hauh lo. U Sangi hian u chhuana a ngaisang lutuk nge? Kei hi ka a let tawp zawk pawh ka hrethiam ta lo ve. Nui chungin a ti leh a. Biaki chuan, In thubuai chu U Tluanga'n rem rawh se, a lo ti ve vat a. Tluanga chuan nui rah rah chungin, A harsa vak hleinem. Pakhatin a sawi dik a, pakhatin thiam a chang. Chu chu court thuremna chu a ni mai e, a han ti leh a. An nui leh ta ham ham a. Nui hawk hawk chungin Biaki chuan, A va chiang chuang lo em? a lo ti ve leh a. A hun takah chuan a la chiang kuar mai ang. Khawvel hi chu a inlum let zung zung thin a, vawiina muṭia mai mai nia kan ngaih te pawh hi naktuk lawkah chuan kan la chho en daih mai thei a nia, Tluanga chuan a ti leh mai a. Nih chu ni tehlul mai. Ni e, U Chhuana te pawh nakin lawkah chuan kan awh fak an la ni mai thei asin. Mai thei tih thu ah chuan Biaki chuan a lo ti ve leh a. Rini chuan nui rah rah chungin, Nakin han tih ngawt te chuan a huam thui thei em alawm. Keini pawh hi kan dam reng chuan Peter hmaichuar khabe dawh diuh deuh kan la ni mai thei a, chu chu keinin kum tam tak liam hnua la thleng tur nia kan ngaih laiin chatuan atanga teh chuan naktuk lawk a ni tlat si a, a han ti ve leh a. Tluanga chuan, Kan sawi ril sawt riau mai. Chatuan lam lam te kan sawi kai chuan kan rei lutuk palh ang e. Kan inzawh tawh chuan a man pe ila, i kal tawng u hmiang, a ti ta a. Thui pawh an la kal hmain kawng sirah mi lo inhawr khawm laih laih hi an va hmu a. Enge maw an tih chu le? Kal ru, i va en teh ang u. Insual an awm a ang ka ti riau, Biaki chuan a ti a. An tlan phei ta dial a. Chhuan a ni reng mai tih pahin Tluanga chuan mi chu a keu phei sawt sawt a. Eng ti zia nge ni ta mai? a va ti a. Engmah ni lo ve. Kan thiana hian a wallet ka ru emaw a ti palh hlauh alawm mawle. Chhuana chuan a lo ti thuai a. A tho va, a va inbeng fai a. Kal mai tumin a han inher a, pakhat chuan a banah a lo chelh vat a, I kal mai thei lo vang, han phawrh vat la ni mai, a han ti leh khar khar a. Phawrh tur chu nei ila ka pe daih tawh ang che u. Thil awm lo phawrh thei chu dawithiam an ni ngei ang. Dawithiam pawh ka ni si lo va. Engtia ka laka beisei tisang viau nge maw in nih le? Kei chu heti mai hi ka ni a, in duh tawkin min dap tawh a, in duh in hmu lo a ni lawm ni? Thiante u, in tihsual palh ah ka ngaidam che u a, ka kal tawh ang e, a ti tha leh mai a. An zinga ban sek ber chuan a banah a lo man vat a. Palzam luih tum suh. Thih leh dam thil a nih tawh hi, i rin ang kan ni lovang, i inchhir palh ang e. Naktuk khawvar hmuh leh i duh chuan tha te te in awm lah a fuh ber ang, a han ti khur khur a. Chu ve leh Tluanga chu a lo inrawlh ve ta vat a. Helai mi tam zinga thih leh dam thusawi te chu a tih chi lo ve. In inkar palaiah ka lo chang ang. Tha takin i sawi ho teh ang u, a lo ti ve ta a. Biaki te thian za ho chuan Tluanga tel ve ta mai chu mak an ti deuh a, mak ti nuiin an nui hlawm a. Palai tumah kan mamawh lo, he Mutria hian sawipuitu pawh a mamawh hek lo. A tih lai tak chuan tlangval inchei fai tak pahnih hi an lo lang a, police pahnih an rawn thleng zui bawk a. Buaina siam tumtute chu an meng khup tan ta a, police te chuan zawhna chi hrang hrang an zawt a, an chhan dan chu a ngai reng. Chuan an wallet rua an puh ringawt dan leh a ruk loh dan a sawi a, anni pahnihin nula pakhat ka atanga an thu hriat an sawi bawk a, midang tumah rin tur an neih loh thu uar takin an sawi ve thung a ni. An piah lawka dawr nghaktu nula chu an ko va, ani lah chuan, He mi hian a ru lai ka hmu ni lova, ka dawra thil in lei laia in hnunga lo ding min zawt a, Unaupa hi a ding tih ka hrilh mai cheu a nia, a ding ngei bawk si a, wallet a ru lai hmu anga min sawi ringawt dawn a nih chuan ka duh miah lo, a han ti lauh lauh a. Lo kal thar tlangval pakhat zawk chuan, Tu pawh niin eng anga chak leh mi ropui pawh ni ula, kan thianpa hi a thiam lohna infinfiah theih si loh chuan kan ṭan ve tlat a ni tih hria ang che u. A taksa in dap tawh a, in hmu lo a nih chuan a tawk tawh mai lawm ni? A han ti ve chat chat a. A awki chu a ring hauh lo. Mahse a mitmengah chuan a zam lo tih chu tu tan mah hmuh hmaih chi a ni hauh lo. A thuk ru hman tawh pawh a ni maithei a, pakhatin a tih lai chuan a bula ngawi renga lo ding nu pakhat chu a lo tawng ve ta a. He tlangval hi ka lo chhawr ve fo tawh a. Mi thil ru mai mai duh chi niin ka hre lo. Ka hre lo tak zet a ni. Amah anga tlangval fel leh Pathian ṭih mi hi kan Aizawl khawpuia tlangval sang sawm zingah hian an tam lo hle zawk pawhin ka ring. Hetia thisen chhuak meuh khawpa kut in tuar tir mai hi ka lainat khawp mai. Mama te u, in ti fuh lovang tih ka hlau hle a ni, a lo ti ve ta a. An bula ding te chuan chu chu an ngaihdan a nih zia an lo sawi ve ta tlir tlir bawk a. Police pakhat chuan, Sawi turin la nei em? a han ti ve leh a. A, kan thiam lo ni mai rawh se. In rindan in han thawh khawm a, thiana hi in lainat a, ka rindan ni ve mai lovin a tak takin ka wallet erawh a bo miau si a. Thil kan lei laia kan hnung a lo ding chu a ni hi a ni bawk si a. Duh leh, a pawi lo ve. Sawi tur chu kan nei tawh lo mai ang e. Cheng sang tam pawh ni lova, kan re theih phah ngawih ngawih lovang. Kan kal mai ang e, a han ti deuh ngat ngat a. Dan lek kawhtute thlirna lam atang chuan chuti ringawt chu a fel zan lo tlat. Mahse, chhuana chu ngun taka an han dawp nawn leh ngial pawhin engmah an hmu si lo. Thu chu kal thui tir lova lungawi taka inthen tir theih dan ngaihtuah a an din reng lai chuan nu pakhat hi hmanhmawh zetin a lo tlan a, a thaw huam huam a. Hei hi inthubuai chinfelna tur chu a ni mai thei em? Han en teh u tih pahin wallet dum chul zet tawh hi a rawn lek chhuak a. An lo ban vat a, a nih ngei hi a va lawmawm ve. Khawi ei hmuh nge an han ti a, a ni lah chuan, Kan ruk chu a ni lo va nia, hei ka tupa hian a lo chhar a ni awm chu. Ka pi, enteh, pawisa ka ngah asin a ti mai a. Ka phu zawk mawle, khawi ami nge ka ti vin tuar a. Khilai dawr bula mi khi ka chhar a, a ti reuh a. A rang rangin ka rawn chhohpui a. Dawr nghaktu Peter-in helama kal tura min kawh hmuh angin ka rawn phei zel a nih hi. In ta a nih ngei chuan tikhan la rawh u. Ka kal leh mai ange. Lawmthu sawi a ngai lo, a ti zung zung a. Police pakhat chuan, I va fel ve. Mama, khawi lai ami ngei chhar? a lo ti dam duai a. Naupang chuan, Sawlai dawr bulah sawn a lo awm a, a han ti reuh a. Dawr nghaktu nula kha a lo tawng ve vat a. Peter i tih saw ka nu a nia, kan dawr a nih saw. In kal hnu lawk khan he mite nufa hi an lo kal tak e. Ka lo theihnghilh tawh a ni, a lo ti ve a. Tlangval chuan. Ka lo thlau a nih dawn chu. Ka bag a ka khung tum khan ka lo khung ṭhel a nih ngei dawn chu le, a ti leh a. Police pakhat chuan, I ta ni ngei maw? A nih chuan tikhan la ula. Ka man hma cheu hian kal nal nal ula ni mai, tiin anmahni zawk chuan an kalsan ta a. Tlangval pathumte pawh chu an kalsawn ve ta nghal a. Zirlai hruaitu pakhat chuan, Thupha pawh inchawi dawn nang e, a han ti zui hram a. An ni lah chu an nui mai a, mipui karah chuan an pil bo ta thuai a. Biaki te thian thum chuan Tluanga chu an kalsan ta a. A ni lah in a ngaihsak hman tawh hek lo. A thianpa thisen kai niau nuau chu buaipui lova kalsan ngawt chu a thei tawh bik lo a ni. Biaki te thian za ho pawh chuan An thil hmuh chu an ngaihtuah zui theuh a, tuman tawng zai an rel lo. Ni danga an bengchhen theih tehlul nen, chumi tum zawngin Rinite kawt hungna an thlen thlengin ngawi an dawh ta a ni ber mai. Pipari thingpui dawrah chuan mi an ri laih laih a, tlangval pahnih chu tlangnel zetin an rawn lut dun a. Nupar, in lo dam maw? tih pahin Tluanga chuan thut hmun a rem nghal a, Dam e, tute, Oi, Tluanga lah ni reng che in, kan inhmuh lohna rei ta aniang, ka hai lek lek che lawm le, i thianpa hi i Valchhuana kha nih hi, Nupari hi i tifiam mai mai emaw ka tia, min hre lo tak tak a ni awm e, i ho reuh mang e ka ti, Tluanga chuan a ti ta deuh khur khur a. Pi Pari chu a nui ta hawk hawk a, Nia, ka hai lek lek tak tak che valawm, kan inhmuh lohna rei tawh bakah phai lamah lehkha zirin inthang bo daih niin ka lo hre si a. Chhuana lah Pathian thu kha a zir ta daih niin ka lo hre thawi deuh bawk a. Tuna helaia hmuh thut cheu hi ka lo beisei lo em a tin ni, a han ti phawt a. Ka lo hriat dan chu dik em? A han ti zui leh a. Chhuana chuan, I hre dik e, kan zirlai pawh kan zo ve ve tawh a. Mahni lawk khan kan lo chuang chhuak ve ve chauh a nia. Nia, kum nga teh meuh kan inhmu tawh lo a nia. Kan lo putar ta viau pawh a ni mahna. Hei, Mahuni pawh nula puitling tak tak a lo nih ve tak hi inthiam lo duh hauh suh u. A lo ti ve thuai a. Dam taka kan han inhmu leh chu a lawmawm e. Thingpui tui deuh kan siam ang che u. Tih theih dang kan nei ve loh hi. Pass kan lawm pawh a ni mai ang chu. Ti ngawt ila, eng chiah nge in pass tak pawh chu ka la hre chiah lo va, Pi Pari chuan a han ti leh a. Tluanga chuan, Nia, engmah kan la sawi hman lo va, A tawi zawngin sawi ila, kan tum ang takin kan la kal tluang ve ve zawng a nih hi maw? Keiin MA ka zawh hnuah IAS coaching-ah te pawh ka kal zak zak tawh a, Valchhura pawhin BD zawng a pal tlang ve ta a ni awm chu maw? tiin a lo chhang vat a. Pi Pari chuan, E, ka va lawmpui tak cheu em? Tichuan IAS officer leh sakhawpui thiam pakhat ve ve ka neih belh dawn tihna a ni mai a. Kan ramin hma a sawn zel tihna pawh a ni bawk a. Pathian hnena lawmthu sawi mawlh mawlh tur pawh kan nih chu le, a lawmawm ka ti tak tak a ni, a ti ta hlut a. Chhuana chuan, Mahse nupar, chuti ngawt zawng a la ni lo deuh. Pastor ni thei tur chuan thil tam tak pal tlang tur a la awm a. Thian Patluanga pawh a tum ram thleng tur chuan a hma bak a la ko hle a ni. Mahse, tumna awm chuan kawng a awm an tih thin kha maw? Kan tum nge ruh saruh han ti ve phawt mai ila, Pathian thu thu a nei ang chu a lo ti ve leh charh charh a. Ni e, Pathian pawhin mal a sawm ngei ang cheu tih ka ring e. Chhuana phei hi chu i nungchang leh chezia han en hian a, i hmel te pawh ti tel hial teh ang. Pastor ni awm hliah hliah i ni e. Nang aia tling leh tlak tur tumah an awm chuang lo. Ka nau a ve hi erawh chu. Mahse sorkar hna lam pawh hi a tha ve tho kan ti mai ang chu, Pi Pari chuan a han ti leh a. Chhuana chuan, E, thian patluanga aia tha tur hi ka hmu bik lo. Lehkha a thiam thei si. English a thiam bakah Hindi pawh a hneh zat zat tawh khawp mai. Kan pu a la ni ngei dawn e. Nupar, hrechiang la chu i chhuang khawp ang. Rang ka chak thi awrh thei chin ngat mak pa a la ni ngei dawn e, a lo ti ve leh a. An nui ta dar dar a. Pi Pari chuan thingpui pek pah chuan, Rang ka chak thi awrh chin tih teh mawlh chu le. Eng he hu ah ka lo ngaih lem loh nen, a ti bauh bauh a. Nu Pari hi chu a insawi thlarau mi ve thei a nia. A tak takah chuan khawvel thil hi a ngaisang ropui tih ka hre reng. A thingpui dawr han siam te hi thahnem a ngaihzia ka hre vek alawm. Mi pawhin a fir thei nasa an tih huai huai a nia. Rangka chak thi te chu a neih phak loh lutuk avangin ngaisang lo angin a lang der mai mai a. A kawng te chu hre ngat se chu tlawm leh zah pawh dawn lovin a bawh huam huam ang chu. Mahse a hmui hmawr hi zawngin khawvel hi a ngainep hle zawng a nih hi, nui chungin Tluanga chuan a han ti ve leh a. An nui leh ta ham ham a. Ngawt ngawt a, i hre lo em ai. I rilru ang vek pu turin mi hi i ngai ngawt a nih chu. Tarmit dum bun chuan thil an hmu dum vek e tih zawng zawng i neih zo va, i zak lo em ai. Ngawi mai mai teh tiin a han chhang fiam ve a. Thenkhat lawma tla a, a dawr chhung chu hlim nui riin a khat deuh reng mai. Chhuana chuan a hman chang changin Pi Pari thingpui dawr chu a tlawh fo va, Pi Pari lah in a ngaina a, an ri hlut thin. Mahuni pawh nula puitling tak a lo nih ve tawh avangin Chhuana pawhin an bula inthlahrung lo taka han tal vel chu a thlahlel ve hle thin a ni. Thingpui dawr te chu mi chitin chitang luh chhuahna a ni a, Pi Pari lah in Pro Pastor tur tih leh IAS officer tih tawngkam chu a sawi ri zing bawk a, ngam tlak deuh ho chuan hming lemah Pro Pastor tih leh Officer pa tih chu chhuana te thian dun koh fiam nan tak an hmang ta nghe nghe a. An mahni tak pawh chuan huat a hnekin inkoh uan nan tak an hmang ve ta hial a. Midangte hriatah pawh Pro Pastor pa leh Officer pa an ni dun ta fo mai a ni. Zan khat chu Pi Pari chuan phone call thin rawng tak a dawng ta thut a. Pu Hluna te kawm karah nula ruang kan chhar a, a hria inti ten i fanu niin an ring a, lo kal vat la kan duh khawp mai. Pi Pari chu a ṭe ṭhawt a. Ka rei leh keini ang hmeithai rethei fanu neih chhun te chu tu nge maw lo khawih duh ṭhin le aw? Mami hian tu pawi mah a sawi ka va ring lo em? Chhuana nena leng chhuak tur ni khan a insawi si a. Makim, tikhan nang chu inah lo awm rawh aw. I u in tawh sual a tawk a ni maithei. Midang daih pawh an ni maithei bawk. Tumah pawh hrilh rih lovin ka va fiah vat ang e, a ti zung zung a. Rang takin a tlan chhuak ta vat a. Pi Pari hian a u fapa Makima lehkha zir a awmpui a. Makima hi chu kum sawmpangana hmang mek chauh. Naupang thu awih thei tak a nih avangin ngawi rengin inah chuan amah chauhin a thu ngawi ta reng a. Ruang an chharna hmun nia an sawi chu Pi Pari chuan a thleng thuai a, a hah leh thlap hang chu a thaw huam huam a. Khawi laiah nge? Tu nge? Mami chu ni ngei em? A ti zung zung a. Tlangval pakhat hian a lo chelh ding chawt a. Ngawi rawh, ka pi. Nang hi a nu chu i ni maw? Kan han en chiang a, a lo la thi lo deuh e. Khulaia khu, zuk en teh. I fanu chu a lo ni ngei emaw? Hei police lam pawh an lo thleng chiah e. Pu te u, a la thi lo rau rau a nih hi chuan a rang lama damdawi ina kalpui vat a tha lawm ni? A lo ti nghal zung zung a. Pi Pari chuan, Mami, eng tizia nge ni ta ngai le? A va run thlak teh lul em? Nangmah tanpui chakin an din hual khup che hi thlaphang suh aw, Mambawih, tiin a tap chu a ni nghal ta mai a. A bula tlangval chuan, E, ka pi, tap suh khai, eng em a ti lovang e, hliam serious lutuk pawh a awm loh hmel viau a nia. A lu hi tlemin a hliam deuh va, a thluak a sawh deuh chu a ni maithei. Lo kalsawn rih la. Kan han buaipui zung zung ange a lo ti a. SI Vala chuan uluk takin thla te la ila, a rang lamin kalpui vat chi a nih hi. Tlangval ho khan han buaipui teh u a lo ti ve thuai a. An duh tawka thla an lak hnu chuan damdawi in lamah an phur phei ta a. A zia awm dawn a niang, a chat thla nge nge dawn a ni awm mang e tih ang vel dinhmunah an tlaivar ta der a. A tawh sual tawh dan leh a chunga kut thlaktu chu hriat chak em emin chhungkhat laina leh thian tha ten an kil a, mahse a thawri leh a marphu chauh chu an chan a ni ta rih a ni. Khawvar tira chanchin thar an han hriat leh chuan an phu suau a ni ber mai. Mahuni an hmuhna thlang hla vak lova tlangval hliam tuar a lo let reng hi khawvar tirin an hmu a, an han kai tho va, Mahuni kalpui chhuan a niin a insawi a, Zurima nam vut vut leh nghal a ni awm e. Pi Pari mak ti lutuk chu a meng bial kawk kawk ringawt tawh mai. Chhuanan maw, Mami chu heti tak a lo sawi sa. Zurima nam leh nghal a maw? Awi a va har ve! A ti chiam a. Chhuana a neih vang ngawtin engah ngei awih lo. A kutah chemte, thisen kai luai an hmu leh nghal a. Amah lah Zurima nam vut vut an ti leh nghal. Mahuni len chhuah pui tura i sawi pawh kha amah hi a ni lawm ni? Engah ngei rin lo? A chiang reng alawm. FIR te kha hnuh kir in lo tum mai pek ange aw. Han ti khur khur tu Pu Vanmawia chu Pi Pari nu tap pa a ni. Pi Pari chu a ngawi vang vang a, Chhuana chu a ni thei dawn em ni aw? Tlangval fel tak, Pro Pastor hna dil tum mek. Pro Pastor hna dil tum tih vel mai mai ah intibuai suh. Van tirhkoh hna dil tum pawh ni se engmah a lem chuang lo. Mi hi rin vak ringawt tur a ni lo reng asin. Hun remchang melh ranin that an chhuah pawh a ni thei a. Nangni ang inti Pathian mi ho hi a bum nuam tawkin Pathian thu hi in tuipui a. Tunlai mite rilru put hmang hi in hre der si lo. I rin hlawh turin a han inti eng emaw vel te te a. In ngaih a tha ta maw tihah tihian a che ta pawh a ni maithei asin. A nih loh vek leh zan thim hnuaia nula han kalpui ta chu thlemna a do zo lo thut pawh a ni mahna. Zu a rui a nih leh nghal phei chuan a dawn tawi tuk tawh dawn tih hriat reng. Chuvangin thil dang engmah chhut kual a ngai lo. Police ho hmaah Pro Pastor nih tum a nia. Han ti vaih teh. An nui a za ngawt ang, Vanmawia chuan a ti ta hrep a. An bula mite ho chu an lo nui ṭhe ṭhaw hlawm a. Pi Pari te ṭhenawmpa Pu Khuma chuan, Unau ngaihdan insual karah lo inrawlh ve lawk ila. Chhuana chu Pari te zarah hian ka lo hmelhriat ve nual tawh a. An ina a leng hi ka hmu ve zauh thin. Mi nun zik tluak pangai tak zawng a ni chiang khawpin ka hre ve a ni. Chu lam chu dah tha ta ila. Mak ka tih rilruk riau chu engvangin nge chhuana hi chemte kenga a thlang lawkah a lo awm ve ringawt ang le. Amah pawh inhliam a tuar ve tho niin in sawi si a. Chemtea thisen kai lah chu Mahuni thisen nen a inmil niin an sawi in ti bawk khan ka hria a. Chuti taka Mahuni hi a sawi sa nih chuan engvanga hliam tur ve nge ni ang le? A chemte pawh chu paih a tlan bo daih mai awm a va ni em? A han ti boh boh va. Ani hi zawng kum 70 ral kai tawh a ni a, lu zo tak si, tawng muang chut chi hi a ni lawih a, boh boh tih chu a inhmeh hle a ni. Pi Pari chuan, Mami, in chungchang thu hi a hnawk ka van ti tehlul em? Sawi thei ni la, han sawi zung zung lah kan va duh ve. Min hrilh chak i ngah ngawt ang tiraw? Chhuana kut tuar i ni tak tak em tih te chu kan hre chak tak zet asin le aw, a ti vawng vawng a. Pu Vanmawia chuan, Pathian zarah kan la hre thei ngei ang tih beisei ila. A ni hnen atanga kan hre thei ta lo a nih pawhin Police fel tak tak kan nei alawm. Thudik chu kan la hre em em ang. Mahse, i beisei dan lam hawi chu a neiin ka ring lo ve. Tuna a lan dan ang hi nem nghehna chiang tak kan la hmu thuai ang tih hi ka ring nghet tlat a ni, a ti leh a. Pi Pari te thenawm pa Sawiluaia pawh chuan, Nia, ngaihdan dang han siam kual vak zawng a har rih a nih hi. Chhuana chu a hria piangin mi fel tak a ni tih hi kan sawi tel zel lo thei lo va. Mahse tuna a lan dan chuan pawi lian tak khawihtu a nih hi rin loh ngaihna chu a awm si lo a nih hi. Chu rinhlelhna tarmit vuah chung chuan han zel din ta ila. Chhuana hian nula lakah rilru tha lo tak a pu a. Mahse rui lo hai lova chet chu a tan a harsa dawn tih hriain a chet huaina a han lem te te a. A ni ang zu in thang lo chuan a hneh ta lo va, a duh aiin a rui ta a. Mahuni a han khawih chiah khan an inhliam tuar chungin Thih thain ṭan a lo khawh ve si a. Tichuan chhuan a rilru fim tawh lo chu inveng zo lovin a chemte ken lai nen a lum thla ta chiam mai ni awmin a lang e. A biling a balanga lum ta chiam chu a lu leh ban te a sawh na ta a, engmah hre lovin a mu tlaivar ta mai niin a rinawm. A lum hlum lo chu a van nei hle zawk a ni. Zinga an han kaihthawh pawhin a biak theih nghal mai a. Mahse tirah chuan a tawng buai deuh nuai chu ni awm a ni a. Harh fim ni se mi thawh hmain a insaseng daiin a rinawm hle a ni, a han ti ve leh a. Pu Vanmawia chuan, I chhut nalh hle mai, dik pawh dik ang. I tarmit vuah chu kei pawhin ka vuahpui ve teh ang che, a lo ti leh a. An bula tlangval pakhat chuan nui chungin, A biling a balangin chemte chu a lumpui chiam a nih dawn chu. A lum chhung zawngin a thlauh miah lo va, a inti at miah lo bawk a nih hmel a, a van nei hle a ni, a lo ti ve leh a. Pi Pari chuan a va en vat a, a hmelah chuan an zel din dan chu awih vak lo hmel pu in a hria a, a tawng danah erawh chuan a nu tapa lam atang chu ang deuhin a hre bawk si a. Ngawi rengin chung lam a melh vawng vawng a, rilru hah tih hriat takin a thaw leh halh thin a. Chhuana chu damdawi inah an han dah lut ve a, a hliam chu chuti lutuka na a lo ni lo hlauh a, a tira a lu hai bak chu a ziaawm zel a, a tukah chuan a lo harh leh mai a, Police in thu zawh fiah turin an hmachhawn ve ta a ni. Ka ni lo tiin chang hle bawk mah se, han sawi thui tur leh tumah puhmawh tur hre hek lo, a dangte chu a awk zo ta a. Dan lek kawhtute lungawina thamin engmah a sawi chiang thei ta lo a ni. Court phalna a darkar 48 lai an hren hnuah pawh thu chiang engmah hre thei rih lo mah se, Police ho chuan attempt to murder leh attempt to rape case awrh tirin Judicial custody in jail lamah an nawr liam rih phawt lo thei ta lo a ni. Doctor ten Mahuni chu tih bawrh ban a ni lo tih an finfiah avangin a nu chu a lawm hle a. Mahse thihna ko tlang a lawmna chuan eng chen nge a daih dawn tih chu hriat rual a ni lo. Pro Pastor hna dil tuma inbuatsaih mek dan bawhchhia Hremna tuar mek tute zinga han awm tak daih chu chhuana rilru chu a na kher mai. Mahse Mahuni leh ama chung ngeia thil thleng te chu chiang taka sawi thei a nei bik lo va, tumah han puh tur a hre bawk si lo. Pathian thu a zirpuite leh an zirtirtuten an hre ve thuai dawn tih a han ngaihtuah chuan a zak ngawih ngawih tawh ringawt mai a ni. An kohhran upate leh A thil tum phurpuia hlim taka lo buaipuitu leh fuih thintute zawng zawng chu a mithlaah an lo lang uai uai a, zak ngawih ngawih lo thei niin a inhre mawlh lo a ni. Thil awmzia hre chiang zawk tura a ngaih Mahuni lah thi leh dam kar a lengin damdawi inkhumah a let reng rih chu a ni mai si a. A tum dan leh a lo hisap dan nena inmil lo lutuk boruak a han dai ta mai chu Chhuana chuan a sar hu lai na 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 chuan a tuar na ngai ngai hle mai. Mahse mang an vawr tawpa belh tur nei Pathian nung ringtute hi chu an danglam bikna a lo lang thuai thin a, mi satliah a ni lova, zel tang dang a ang miah lo tih chu. Reilote ah hmuh hmaih rual lovin a lo lang tan ta thuai a ni. Aw le tikhan bung khatna chu lo chhiar zo ve leh ta. Kan thawnthu chhiar min ngaihthlak sak thin tute inzavaiin lawmthu ka sawi e. Ka channel min la subscribe lo ten khawngaia min lo subscribe zel turin kan ngen bawk che va. Kan thawnthu chhiar te min lo ngaihthlak sak zel turin ka ngen nghal bawk cheu a ni.